Awle, ngaithlatute chibai leh vek u le. Hmanlai hian Lalram ropui tak mai Ofivilla Lalram hi a awm a, chu Lalramah chuan Lal ngil nei leh thil ti thei tak mai Lal Hugo chuan ro a rel a. Lal Hugo chuan fanu pakhat chauh a nei a, a hming chu Matilda i niin thil ei duh em em mai a ni a, englai mai pawhin thil a ei duam duam reng mai a, chuvang chuan a thau hle a ni. Lal ina ei siamtu ho pawh chuan thil a ei reng ringawt mai chu tha lo an lo tiin a thau belh zel ang tih te an lo hlauhpui thin hle mai a. Mahse Lal fanu a nih vang chuan engmah an ngaihdan pawh an sawi ngam lo va. A kut lehlamin khawi zu a keng a, a kut lehlamin chhang thawp a keng bawk a, a keih tawn tuam tuam reng mai thin a. Chutiang taka ei duh leh insum thei lo mi a nih vang chuan a rihna pawh chu a ni telin a lo nasa telh telh zel a ni. Sikul kal rual a lo ni ve takah chuan a pa chuan an thenawm khua a school tha ber nia an sawiah chuan a luhtir ve ta a. Hetah chiah hian a thau avangin Matilda-i chuan harsatna a lo tawk tan ta a. Lal inchhunga a awm lai kha chuan Lal fanu ni avangin tumah chuan an nuihzat ngam lo va. Nuihzat rilru tho mahse a langin an nuihzat ngai lo va. Tunah erawh hi chuan amah hlau em em tu an awm tawh si lo va. Chuvang chuan a school kalpui te, a classmate ho te chuan amah chu a thau em avang chuan an nuihzat a, fiamthu thawh nan te an hmang a, tuman an kawm duh ve ngai lo bawk a ni. Matilda-i chuan a thau avang chuan hreawm a lo ti ve tan ta a, nitinin zing han thuh ve leh vawiin chu thil engkim a tha ve tawh em ang tiin beiseina a nei thin a. Mahse school a han thlen chuan thil engkim mai chu a ngai ang vek lo niin mipa hote chuan fiamthu thawh nan te an lo hmang a, I nula thunah pawh i thau em avangin pasal tur i hmu ngai dawn lo a nih hi tih ten an lo tawngkhum thin a. Chhun chaw ei a lo hun te pawh chuan Matilda-i chu midang ho zingah han thut ve pawh chuan a bula thu piang chu an insawn nghal thin a, an hnar te an hup a. Matilda-i chu ringchhia an tih thu te a hriat lai chuan an sawi thin a. Matilda-i chuan hreawm a ti em em a, ni khatah vawi hnih te inbual thin mah se midang ho chuan rimchhia an tih thu an la sawi reng zel tho a ni. An sikulin sport an han neih dawn te pawh chuan an zirtirtu nu chuan Matilda chu a hnuhnung berah a thlang thin a, eng emaw chang phei chuan a thlang tel ve ngai lo va. Matilda chuan hreawm a tiin amah chu tling lo leh tha lo bik riau a inhriatna te a nei tan ta a. Hreawm a ti em avangin mi hriat lovin a tap ru keuh keuh fo thin a ni. A turhna chu a nasa tawhna ka laiin an sikulah chuan hmeichhe hmeltha em em mai pian nalh tak ni bawk Adanai chu a rawn lut thar ve leh ta a. Adanai chuan a rawn kal tan tir atangin Matilda-i chu a hmusitin a diriam nasa thin hle mai a. Class ah te pawh chuan an vaiah an awmkhawm laiin Matilda-i chu kawk a, Enteh u, kan fum ang a ha ve na a, ani hian kan zinga mi pathum lai mai hi min dawh thei hialin ka ring a ni tih ten a sawi vel thin a. Chutia a han sawi vel leh chuan midang ho zawng zawng te pawh chu an lo nui dar dar a, Matilda-i chuan hreawm a tiin hawi pawh a hawi chhuak ngam tawh ngai lo a ni. Ei duh mi tak mai a nih vang chuan ei lah chu a insum thei bawk si lo va. A thau em avang chuan miten an hmusitin an nuihzat a ni tih hre reng mah se a thil ei chu a titlem thei tak tak chuang bawk si lo. A han insum ve viau thin tak na a, a tawpah chuan a thei leh thin lo va, a hma a ei tam zung mah a ei leh buan buan mai thin a ni. Nikhat chu Matilda in an classroom a han thlen chuan blackboard ah chuan a lem an lo ziak a, chu chu ama lem tak tak ni lovin hippopotamus lem hi a lo ni a, a thau em avangin chu ramsa pian nalh lo tak mai lem nen chuan an lo tehkhin vel a ni. Classroom a han luh ve leh a classmate ho chuan amah chu lo kawkin blackboard chu en turin an lo hrilh a, Matilda chuan a han en a, a rilru chu na lutuk a, a insum zo ta lo va. Sikul atang chuan rang taka tlan hawngin Lal inah a pa hnenah a tlan hawng ta a, a pa chu a minister hote nen ro an rel mek lai lo niin a fanu Matilda-i lungchhe taka rorelna pindana a lo tlan lut. A lo hmuh chuan thil dik lo a awm a ni tih lo hrethiamin Minister rual ho chu lo va kalsawn turin a hrilh a. Matilda chuan a pa chu a va kuah chawt a, lungchhe takin a tap ta a. A pa chuan thil dik lo a awm ngei a ni tih chu a lo hrethiam ve nghal a. Matilda hnenah chuan, Bawihte, ka rangka chak, ka rohlu, ka duh tak, engatinge lungchhe tak i ṭah tak mai le? Eng thil nge thleng, engmah zep nei lovin min hrilh vek ang che, a lo ti nghal mawlh mawlh a. Matilda chuan lungchhe tak a tap zawih zawih chungin a pa hnenah miten fiamthu thawh nana an hman then thu leh tuman an kawm ve duh loh thu te chu a sawi ta a. Ka pa, engatinge Pathian hian hetianga thau tak leh hmelchhe taka min siam bik mai le? Mi zawng zawng ten ka lan dan avang hian min ngaina ve lo va, thian pawh ka nei ve lo a ni. Tumah ka kiangah pawh an awm ve duh lo va, fiamthu thawh nan min hmang reng thin asin. Lal inchhungah ngei pawh hian chhiahhlawh ho hian ka hnung lamah min kawkin min nuih zat thin tih ka hria a ni. Ka pa, hriawm ka ti em mai, dam pawh hi nuam ka ti tawh lo a ni, thih daih mai ka duh ni, a ti ta a. A fanu neih chhun a duat leh a hmangaih em em mai, rilru na lutuk leh a thusawi te chuan Lal Hugo thinlung chu a ti kehsawm vek hi a ni ber mai a. Matilda-i chu nghet takin a kuah sauh sauh va, Ka fanu, ka thusawi tur hi ngun deuhin lo ngaithla ang che. Nang hi i hmelchhe reng reng hleinem. Tuna i lan dan ang hian i mawiin i nalh teh mai asin. I hmelchhiain i thau lutuk tia lo nuih za thintu che chu amah zawk chu a rilru a chhiain a thinlung a tinawm hle zawk a nih chu. Hmelthatna hi pawn lama kan lan dan ringawt a teh tur a ni lova, chhungril hi a pawimawh zawk a ni. Nang hi hmeichhe ngil nei leh rilru tha tak i nih avangin i mawiin i nalh em em zawk a ni, a lo ti a. Amaherawh chu chutiang ang chuan a pa chuan lo hnem mah se, Matilda-i thinlungna lutuk chu a tawngkam engmah chuan a hnem zo chuang lo va, a lungngaihna chu a ni telin a zual telh telh zel a ni. Miten an hmuhsikna leh an diriamna te vang chuan Matilda chuan hrehawm a ti lutuk a, chuvangin sikul kal zui reng pawh chu a duh tawh lo va. Final exam hun hmain sikul chu a chawlhsan ta a, a pindanah amah chuan a tum reng a, thil ei tur chi hrang hrang te chu inchhawpin a ei mial mial reng a, a rilru hahna leh a lungngaihna te chu ei tur hmang chuan inhnem a tum niin a lang a ni. Lal inchungah pawh chuan a hreawm tur chu a la tawp ta chuang lo va, chhiahhlawh ho chuan amah chu a hriat theih turin an rel thin a, Enteh u, mahni maiah khan a inbuk a, kg tam takin a rihna a pun belh leh tawh sin. Lal Hugo hi hetiang ang fanu thau u chuang tak mai a nei hi a van duai em mai. A fanu thau lian lutuk hi tu mipa maiin nupui atan an nei duh dawn si lo va, a lungngaihna a la intan chauh dawn a ni tih tin Matilda-i hriat ngei ngei tur chuan an sawi thin a. Matilda-i chuan hreawm a tiin a rilru chu na em em a, chemte zum taka chhun ang maiin a rilru chu a na vawng vawng mai thin a ni. Hun te lo kal ve zel a, Lal fanu Matilda-i pawh chuan kum 25 a lo thleng ve ta a. Lal Hugo chuan a fanu chu pasal nei rual a lo ni ve ta ni tih a han hriat chuan a fanu tan chuan pasal tur a zawng ta a. Mahse, kum cham ve lai mai an nghah hnu pawhin mipa pakhat te pawh Lal fanu Matilda-i nupui a neih tumtu chu an lo la inlan reng reng lo va. Chu chuan Lal Hugo chu a ti lungngai hle mai a, nikhat chu a chief adviser chu a kiangah chuan a lo kal a, Lalber, mi ten Lal fanu Matilda hi a thau em avangin mipa tumahin nupui atana neih an duh loh thu an sawi a ni, a ti ta a. Lal Hugo chuan, Engtin nge chutiang thu lawih lo tak mai te chu i sawi thei zawk? Ka fanu hi Lal fanu a nih bakah Mi rilru thianghlim leh ngil nei tak mai a ni sin, a lo ti nghal tun tun a. A chief adviser chuan, Ni e, Lalber, chu chu kei pawhin ka hria lawm. Mahse mite hian mite hi an hmel lan danah an tih tlat thin si ni. An chhungril thatna zawk hi an lo hmuh kan thin alawm, a lo ti a. Chutah zet chuan Lal Hugo chu a beidawngin a lungngai ve ta tak zet a, tihdan tur dang a ngaihtuah leh ta a. A Lalram mipuite hnenah chuan a fanu Matilda-i nupui a neitu chu pawisa tam tak mai leh car man to ber chi te, a Lalram chhunga ram zau tak mai te. A pek tur thu a puang chhuak ta a, chu thu chu rei lo te chhungin a lo darh chhuak nghal vat a. Mipa eng emaw zat, rosum leh kar man to tak te, ram zau tak te neih an duh avang chuan Lal fanu Matilda-i nupui a neih tumtu chu an rawn intlar ta tuau tuau mai a ni. Mahse, Lal Hugo chu lal fing tak mai a ni a. A fanu chuan pasal a nei fuh lovang tih chu a hlau va, chuvangin chung tlangval ho chu lo enchhin hmasak zel a tum a. A hmasa ber atan tlangval pakhat chu zanriah a kilpui ta a. Zanriah ang kil lai chuan Matilda-in eitur a kawra a thlauh palh chu chu tlangval hnenah chuan lak thlak sak turin lal chuan a han ngen ta a. Mahse chu tlangval chuan a lo la sawn duh reng reng lo va, Lal ber, heng te chu chhiahhlawh te tih tir la ni mai alawm, a lo ti tlat a. Chuvang chuan chu tlangval chu mi tha tak a ni lo va ni tih Lal Hugo chuan hrethiamin a makpa ni turin a duh ta lo va, Lal in atang chuan chhuak turin thu a pe ta nghal a ni. Mipa ho chu an dawt te tein Lal chuan a lo en chhin zel a, mahse tumah chu a en chhinna chuan tling zo an awm lo va, mi tha an lo ni hlawm lo va. Chung mi duham tak tak ho chuan Lal hmaah chuan an nihna dik tak chu han thup tum viau mahse Lal chuan a finna hmangin an nihna dik tak chu a hailan sak zel a, chuvangin tumah chu an tling zo ta lo va. Chu chuan Matilda-i chu a ti lungngaiin a ti beidawng zual em em a. Mi tumah chuan amah chu an duh lo va, a pa pawisa leh a hausakna chauh chu an duh ni tih ani pawh chuan a hrethiam ve vek a ni. Zanah te chuan a lungngai em avangin a chap a chap mai thin a, a mittui chuan a lukham te chu a bual huh vek thin a. Pathian hnenah tawngtaiin, Lalpa, engati nge mi tumah ina an duh ve loh tur hetiang taksa hi min pek bik mai le? tih ten Pathian chu a zawt thin a. Mahse, a chhanna chu a la dawng thei rih bawk si lo a ni. Lal in pawn lamah chuan kawngkhar pui vengtu pa pakhat Jeka hi a awm a, amah chu kawngkhar vengtu niin mi lut leh chhuak chu a lo en vek thin a. Lal ina mi lut leh chhuak te chu kawngka lo hawn sakin a lo khar leh thin a, chu chu a nitin hnathawh ber chu niin a hlawh pawh a tam lutuk lem lo va. Nupui nei tawh niin fa pathum a nei bawk a, an khawsak chu a harsa ve hle a ni. Amaherawh chu pa mawl mang leh rethei ve tak mai ni mahse Jeka chu mi rilru tha leh ngil nei tak mai a ni a. Lal in kawngkhar pui ber vengtu hna chu kum tam tak a lo thawh tawh vang chuan Matilda-i naupan lai tanga a lo puitling thleng chuan a lo hmu ve vek a. Matilda-i lal ina a lut leh chhuak chu a lo hmuh ziah thin avang chuan Matilda-i hmeichhe naupang hlim thei tak a lo than len tak hnua hmeichhe lungngai leh beidawng tak a nih zia te chu a lo hmu tlang ve vek a, chu chuan a rilru chu a ti hreawm ve hle mai a. Matilda-i chu tanpui theih a duh em em a. Mahse, Lal fanu a nih vang chuan a va pawh mai ngam thin lo va, chu bakah a tanpui dan tur chu a hre mai bik si lo va. Nikhat erawh chu a insum thei ta lo va, Matilda-i lungngai taka Lal inhuana a lo lut lai chu lo hmuhin a kiangah chuan a va kal ta a. Amah chu chibai te a buk hnuin, Lal fanu, ka rawn biak buai ve ngawt che vang hian khawngaihin min lo ngaidam la, thil eng emaw ni ka sawipui thei che ngem? a ti ta a. Matilda chuan mak ti takin a lo en a, Jack-a chuan vawikhat mah chutiang chuan a la rawn be ngai si lo va. Jack a hnenah chuan, Awle, teh reng mai, eng thil nge ni han sawi ta che? a lo ti a. Jack a chuan, I eng lo a nia, Lal fanu. Jack a chuan, Lal fanu Matilda, kum tam tak chhung chu Lal inah i lut leh chhuak hi ka lo en reng thin che a, i lungngaihna nasat zia hi ka hmu tlang ve vek a ni. Chuvang chuan tanpui theih che ka duh em em a, kei hi gate vengtu min ran ve mai ka ni na a, a hma chuan fitness trainer ka ni thin a ni. Nangman i remti nih phawt chuan he i harsatna hian ka tanpui theih che ka inbeisei hle a ni, a ti ta a. A tirah chuan Matilda chuan Jack-a pawh chu a lo ring mai ngam lo va, a chhan chu midang ti ang tho va, Amah nuihzat a ti riamtu a ni ve leh ang tih te a hlau va, mahse Jack a mitmeng a han en chuan a mitmeng a ngil neihna leh thatna lo lang chu a hmu thiam a. Beisei leh phut let pawh nei miah lovin amah chu tanpui a duh ngawih ngawih a ni tih te a hrethiam ta a. Kum tam tak chhung a lo nei tawh ngai reng reng loh beiseina chhe te chu a rawn nei thar ve leh ta a. Jack a hnenah chuan Engtin nge min tanpui ang? tiin a zawt ve ta a. Jack a chuan Nitin regular takin exercise te ka lakpui thin ang che nga. Chu bakah ei tur tha leh hrisel i tana tha tur te ka ngaihtuahpui dawn bawk che a ni. Chu chuan i pa tan emaw mipa te tan emaw ni lovin nangmah tan ngei hian inrintawkna siamsak chein mahni inngaihhlutna chang a hriat thar tir leh dawn che a ni tiin a lo hrilh a. Jack-a thusawi chuan Matilda-i chu beiseina leh phurna thar te lo pe ve lehin, Engtikah nge kan tan ang? tiin a lo zawt a. Jack-a chuan, Naktuk zing atangin kan tan nghal mai dawn em ni ang? Thawmhnaw hak nuam tak i rawn inbel dawn nia, a ti a. Tichuan, chumi tuk zingah chuan Matilda-i chu hma takah a tho chhuak a. Ar pawh an la khuan hmain lal inhuanah chuan a thleng hman der tawh a. Jack-a pawh chu reilote ah chuan lo thleng ve nghalin Matilda-i chu taksa zawi zawi dan chu a han zirtir tan ta a. Lalfanu Matilda, i taksa rihna tlak hniam dan chauh ngaihtuah lo la, i lo chak dan tur te, i rilru a lo hrisel a, nangmah i lo inngaihhlut theihna tur te ngaihtuah zawk ang che tiin a fuih mawlh mawlh reng bawk a. Matilda-i chu a thau em avangin a tlan zawng te chuan a taksa te chu a fawn hlurh hlurh mai a. Mahse Jack-a chuan nuihzat enin a lo en reng reng lo va, Matilda-i taksa chuan danglamna thlen tir ngei chu a tum ru hle ni. Matilda-i tan chuan intur hrisel tak, theirah leh thlairah hmang tia a siam chu ken sakin an chawlh chang apiang chuan Matilda-i chu a intir zel bawk a. A tirah chuan Matilda-i chuan a ngainat zawng a ni loh avangin a in tam thei vak lo va, mahse a han in ngun deuh hnuah chuan tui a ti chawp ve ta a. Chu bakah a taksa tan chuan a tha hle ni tih te a hriat hnuah phei chuan phur takin a in zel tawh a ni. A thil ei chungchangah pawh ni se, Jack-a chuan tih dan tur te hrilhin a zirtir zel thin a. Lalfanu Matilda, ei tur hi i hmelmah a ni ringawt lo va, ei tur te hi changna petu che an ni a, chuvangin ei hlauh nghal mai hi a tul chuang lo va. Mahse, ei dan chin tawk i zir zel a ngai tawh thung dawn a ni, tiin a hrilh a. Amah chu insit tawh lo tur leh inngaihluah inhmangaih turin a fuih reng bawk a. Jack-a'n chutiang taka a fuih reng avang chuan zawi zawiin Matilda-i ngaihtuahna pawh chu a tha chungin a lo inher danglam ve ta a. Darthlalang hmaa a han din te pawh chuan a lan dan chu la danglam lem lo mah se, Ka taksa hi ka hmangaih a, ka nalh a ni. Keimah a tha ber chu a lo chhuah theihna turin ka theihtawp chhuahin hma lam ka pan zel dawn a ni tih ten a infuih sauh sauh thin a. Mahse, a lan dan chu a la danglam eih si lo avang chuan eng emaw chang chuan dawt sawi ang mai nia inhriatna te a nei thin a. A rilru a han hnual deuh chang te pawh chuan Jack-a chuan lo fuih zelin chu chuan amah chuan tumruhna leh beiseina thar a siamsak leh thin a. A theihtawp a chhuah zel a. Chutiang taka a theihtawp a chhuah lai pawh chuan Lal inchhunga hnathawktu chhiahhlawh nula ho chuan amah chu an lo la nuih zat ve zel a. Lal fanu Matilda-i hi enga tinge zing hma tak takah te a thawh tak zel mai le? A taksa a sawi zawi hian a taksa pianphungah hian danglamna a thlen tak tak a ring emaw ni le? A dinhmun hi pawm mai se a hahdam zawk tur. Mi thenkhat hi chu thau tur hrim hrim apiang an ni a, Matilda-i pawh hi chutiang ang chu a nih avangin engtiang pawhin inthlak danglam tum mah se a hlawhtling dawn chuang lo a ni tih ten a hriat turin an lo sawi leh thin a. Mahse tun tumah hi chuan an thusawi chu Matilda-i chuan intihchhiat tir a tum tawh reng reng lo va, Mite thusawi avanga a thil tum tih hlawhtlin tir loh chu a duh miah lo a ni. Kar a lo ral a, thla a lo liam a. Mahse, Matilda-i taksa ah chuan danglamna han hmuh em em tur a la awm rih lo va. Chu chuan eng emaw changin Matilda-i rilru chu a ti hnual leh dawn dawn thin a. Chutiang chang pawh chuan Jack-a chuan lo fuih thar zelin hma lam pana kal zel turin a hrilh mawlh mawlh thin a. Lalfanu Matilda, minute 30 lai mai chawl miah lovin i tlan thei dawn nia aw. Thla hmasa kha chuan minute sawmnanah khan kan chawl zel thin kha a nia, tunah chuan hma i sawn tawh tak zet a ni. I hmel te kha darthlalang a en ve em? I hmel lan dan pawh a danglam tan tawh a ni, tih ten a hrilh fo thin a. Matilda-i pawh chuan mahni inrintawkna leh beiseina thar te nei zelin a rilru put hmang chu a lo danglam chho telh telh a. Chu chuan a taksa ah pawh chuan danglamna a lo siam chho tan ta a. Thla thum a lo ral meuh chuan a taksa leh a hmelah chuan danglamna hmuh theihin a lo lang chhuak tan ta a. Mahse, Matilda-i chuan a rilru te hnuai leh palh mai ang tih a hlauh deuh avangin darthlalangah a hmel chu a en ngai lo va, chuvang chuan a taksa chuan danglamna a thleng mek a ni tih chu a la hre tak tak lo va. Nikhat erawh chu a taksa pumpui lang kim thei darthlalang hma chuan a han in en ta a, chutah chuan le a thil hmuh chuan a chhung kher mai. Darthlalang a lo lang chu amah a ni tak tak lo emaw a ti deuh hial a, a taksa pianphung chu a lo danglam nasa tawhin a kawngte chu a lo fek rat tawh a, a mal leh a mawng vel te pawh chu a khal nalh tawk chiah tawh mai a. Zingtin taksa sawi zawi a ei tur hrisel chauh a taksa ah a lak luh zel tawh bawk avang chuan a hmel te pawh chu a nungin a no nalh hle tawh bawk a, a lan dan engkim mai chuan hma a sawn nasa tak zet a ni. A taksa a danglamna nasa tak lo thleng ta chu a pa hmuh tir hmasak ber Matilda chuan a chak a, a pa hmu turin nalh taka incheiin rorelna ah chuan a va kal ta a, a pa chu adviser hote nen an lo awmkhawm lai niin Matilda-i pindan chhunga a lo lut an lo hmuh chuan tumah chu an tawng nachang an hre tawh lo va, mak ti takin an lo en reng hlawm a. Lal chu zawi muang a lo ding chhuakin Matilda, nang mai ni tak takin ka fanu tiin a lo zawt a. Matilda-i chuan a hlim luat avanga mittui lo parul teuh chungin, Aw ni e ka pa, keimah ngei ka ni e a lo ti a. Lal chu hlim lutuk a, Matilda-i chu a kuah ta vawng vawng mai a. Ka fanu duat, ka rohlu, ka fanu hmeltha. Kei chuan englai pawhin i hmelthatna hi ka lo hmu reng tawh thin a, tunah zet chuan mi zawng zawngin ka lo hmuh thin ang chu an hmu ve dawn ta nih hi, a lo ti chul a. An pafa chuan hlim takin an han inkuah vawng vawng mai a, a chang leh an han chah nui leh thin. Rorelna pindan chhunga lo awm ve midang ho pawh chuan Matilda-i nasa taka a lo inthlak danglam ta chu mak an tih rualin an lo lawmpui ve hle hlawm bawk a ni. Reilote-ah chuan an lal fanu Matilda-i nasa taka a taksa a lo inthlak danglam ta chanchin chu hmun tinrengah chuan mei alh ang maiin a darh chak hle mai a. A hmaa amah lo nuih zat a, lo diriam thintute chu amah hmuh chakin khawlaia a kal chhuah changte chuan hmanhmawh takin an lo tlan khawm a. A taksa lan dan avanga amah lo hmusit a, a thian nih pawh duh ngai lo thintu a rualpui hote pawh chu a thian nih chakin a kiangah chuan an lo kal a. An sikula amah chhainawmna a mi hmaah zak taka siam thintu Adanai ngei pawh chu Lalinah chuan thil pek kengin a lo kal a. Lal fanu Matilda, hmanah khan thian kan nih tawh kha, chuvangin i lan dan danglam ta hi lawmpui tur cheng ka lo kal a ni. A mak ka ti hle mai, miten an sawi ka lo hre tawh na a, hetiang em em hi chu a nih ka lo ring lo a ni, tiin thiam takin a rawn sawi vel a. Matilda chuan a lo en vang vang hnuin, Adana, tunah khan thu dik lo hlir i sawi chhuak a ni. Nang nen hian englai mahin thian kan ni ngai lo va, min hmu chit takin Hippopotamus tih ten min ko thin a ni lawm ni? Mi hmaah zak tak taka min siamin ka nun kha hrem hmunah i chantir thin a ni. Nangmah vang khan vawi engzat nge ka chah i hria em? Tunah hian i thian nih hi ka duh bik lo a ni, a lo ti ve ta sak a. Adana chuan sawi tur reng reng a hre tawh lo va, zak tak leh thinrim ru tak chungin lal in atang chuan a chhuak leh ta hnak hnak mai a ni. Nula hmeltha leh pian nalh tak a lo ni takah chuan a hmaah amah duh lo va, lo nuihsawh thintu tlangval tam tak pawh chu amah beiseiin Lal inah chuan thil pek hlu tak tak kengin an rawn inlan leh ta hlawm a. Mahse, Matilda-i chuan anmahni chuan an hmangaih tak tak lo va, a lan dan lo danglam tak avang leh an rohlu te an it avang chauhin nupui atan an beisei a ni tih a hrethiam vek a, chuvangin hawihhawm takin a lo hnar zel hlawm a ni. A fanu a lo danglam takna chhan chu Jack-a tanpuina vang liau liau a ni tih Lal Hugo chuan a hria a. Jack-a chungah chuan a lawm tak zet a, Lal inah chuan kovin a hnenah chuan, Jack, ka fanu tana i thil tih hi a ropui lutuk a, engtin nge i hnenah hian lawmthu ka sawi dawn pawh ka hre lo hial a ni. Car man to ber te, ram zau tak mai te leh rohlu tam tak ka pek bakah che ka fanu hi i duh phawt chuan nupui atan i nei thei bawk ang, tiin a hnenah chuan a sawi ta a. Jack-a chuan Lal chu zah taka lo en chungin, Lal ber, i fanu Matilda-i hi thil beisei let neia ṭampui ka ni lo va, mahse ka tih tur dik tak thil ṭha nia ka hriat ka ti mai chauh zawk a ni. I thil min pek tur chu engmah ka mamawh lo ve. Chu bakah kei hi nupui fanau nei tawh ka nih avangin Lal fanu Matilda-i hi nupui atana nei thei ka ni tawh lo bawk a ni, tiin a lo chhang a. Jack-a chhana chuan Lal Hugo chu a ti hrilhhai zawk hial a, mak a ti lutuk a. Jack, nang ang hi mi tumah ka la hre ngai lo reng reng. Hetiang ang mi tha tak mai ka Lalramah i lo awm ve hi ka lawm a ni. Beisei let neia ka fanu hi tanpui i ni lo a ni tih chu ka ring thlap e. Mahse, thil pek pek ve che ka duh ni. Khawngaihin min lo pawmsak hram ang che, a ti ta a. Jack-a pawh chuan, Aw le, Lalber, I rilru nawmna tur a nih phawt chuan lawm takin ka lo pawm ange a lo ti ve ta a. Tichuan, Lal Hugo chuan Jack-a chu an chhungkua engtikah mah an ri thei tawh ngai lohna turin ram zau tak mai leh kar man to tak mai a pe ta a, chu mai pawh chu duh tawk lovin rangkachak tam tham tak mai a pe tel bawk a ni. Miten a lan dan avanga nasa taka an hmuhsit leh an diriamna avanga lehkha a zir zawh tak loh kha Lal fanu Matilda chuan a la ui em em reng a, chuvang chuan a zirlai chu zir chhunzawm leh duhin sikulah chuan lehkha zir turin a inziak lut ve leh ta a. Nasa taka a zir avang chuan an class ah chuan a thiam ber nihna a hauh chho ta zel a, a hmaa an zirtirtu nu a thiam theih loh avang leh A thau avanga amah lo diriam thintu chu tunah chuan amah nasa taka fak thintu a lo ni ve leh ta thung a ni. A lan dan miten an hmuhsitna avanga a tawrhna te kha Matilda chuan a theihnghilh reng reng lo va, chuvang chuan amah anga mi tam tak an lan dan avanga insit leh nuihsawh tuar thintu ten hmalam an pan theihna turin a theihtawp a chhuah thin a. Chutiang thil atana puipunna a huaihawnna chuan tlangval hmeltha leh fel tak mai Chikudu nen chuan an intawng ta a. Chikudu chuan Matilda-i chu Lal fanu ni tih reng reng a hre lova, hun rei tak an inhriat duh hnuah chauh Lal fanu ni tih a hre chhuak ve chauh va. An pahnih chuan an tui zawng te a lo inang em em mai bawk nen an inngaina ta em em mai a. Chikudu chu Lal fanu Matilda-i kawm turin Lalina chuan a leng lut ve fo thin a. Matildai pawh chuan Chukudi chu mipa dang ang a ni ve lo a ni tih chu a hria a, a kiangah chuan thlamuang takin a awm thin a. Lal pawh chuan a fanu leh Chukudi te inkar chu lo hrethiam vein Chukudi chu Lalina chuan a ko ta a, mipa dang te a lo tih thin ang thovin ani pawh chu en chhin ve leh a tum a. Mahse Chukudi chu tlangval dang ang te kha a lo ni ve reng reng lo va, en chhin pawh a ngai lo va. A lan dan atang chuan mipa dik tak, ngil nei leh rilru dik tak pu a ni tih a hrethiam a, chuvangin a fanu nena an inneih chu a remti ta a ni. Tichuan, inbiak rimna te an neih hnuin Lal chuan a fanu Matilda-i te inneihna tur chu ropui takin a buatsaih ta a. An inneih nei chuan hmun tinreng atangin mi tam tak an lo kal khawm a. Ophevilla ramah chuan chutiang ang reng renga inneihna ropui chu englai mahin a la thleng ngai lo va. Lal fanu Matilda-i nula pian nalh leh hmeltha em em mai chuan kawr fual var mawi tak mai, a pian nena inrem tak mai chu a ha a, a nalhin a mawi em em mai a. Mipui zingah chuan Jack-a pawh kha a nupui fanaute nen chuan an lo tel ve a, Matilda chuan zuk hmu fuhin a nuih var var a, a lakah chuan a lawm hle a ni tih a hmel chuan a lantir a ni. Tichuan, hun te lo kal zelin Lal Hugo chu a lo tar deuh hnuah chuan Lal fanu Matilda-i chu Lalnu niin a pasal Chukudi pawh chu amah tanpuitu tur Lal a lo ni ve ta bawk a. Ophevilla ramah chuan an nupa chuan Dikna leh hmangaihna nen ro an rel a. Amah in nasa taka a lo tawrh tawh a nih avangin miten hmuhsitna leh endawngna, hnuaichhiahna te an tawrh loh nan a theihtawp a chhuah thin bawk a ni. Awle, ngaithlatute in zavai chungah lawmthu ka sawi leh e. Mite an taksa phianphung leh an lan dan avanga hmuhsit chin te, an hriawmna belchhah tura lo chhainawmna leh lo diriam te hi keini chuan i ching ve ngai lovang u. Mite rilru na taka siamtu chuan Pathian pawi a sawi a ni.